Mishing te thil ti wang hian kumtinin ramsa le nungcha sang tam takten buaina le harsatna antok thina mishing te hi achang chuan ramsa te laka hian kanun rong thei hle ti chu phatrual anilawa chuti rual ero chuan ramsa le nungcha ngaina a mangai tak tak tu te anlo ve puka tunchuma hian tunlai thiamna awanga ramsa nunthar neita tele nunthar an nei dan chanchin te kain hodon ani Mosha the elephant Thailand ram angvela ta hian sai hi an ram safo bik ani a an ma sa ngai dan vela ta pheichuan an pathian te phur thin tu an ni awangin sai ta hi an za hle thina chumi awang chuan sai hmu tur po hi tamin khol zin te po in he ram hi an tawna sat pha hle thin ani Thailand rama hian khovela ama saber atan sai ho pual bi ka siam damdoi in bot sai ani a he damdoi ina anen kolngun tak pakhat chu mosa anti hi ni in ani hian ano sen lain ra pu abom ara awangin ake malam hi alo chan to a mithiam te chuan he sai man tur kelem hi uluk takin an duan saka chumi awang chuan nun phung pa ngai ang deuh tho in anun thun zam thei pha a mosa hi alo thang chho ve zela akelim po hi siam that chho ve zel ani a he sai hian akha to ka enkolna don reng amamu awangin ram hnuaya han chuale chu thil thei ani to lawa nima sela ama ngai na tu le du sak tu tak te bula omin hemi awang hian shiom atilutuk lo tu ra ngai ani datli the bull datli hi apui lakatanga lakshan ani lai hian thlakhatchi alani a ta chuan lilam ni in farm nei tu ten an leya chu farma chuan khung ni in khung rei ani awang hian ake pakhat phei chu alo zeng man to a tisen kal amu mal lo awangin ake chu alo che man hle to a anei tu ta chuan ran doctor panpuin datlia din mun an han hriat chuan an lungai hle a arang thei ang bera zai ngal angaya atira chuan ake chelai chu an han kap mu phota he ake phei hi chu enkol dam ngai na om to lo shim shima hetiang ka hitna kan tiang chi hi bonga man ani hian side effect thalo tak a thleng thei thina chumi awang chuan he an zai tur po hi he bong tan hian a hlak om hle ani rei tak enkol ani hnuwa he bong man tur hi kelem siam sak ani ta a atira chuan he bong hian a vu thiam lo ang reng hle a nima sela tlem tlemin anin zir chawa ahnua phei chuan thataka kalpuin tlan te po atlan kual pui le zak zak thei to ani he bong hian vanei thlak tak main anun phung pa ngai ang deuh tho chuan nung le in a bong pui te zinga po harsana le buaina om loin atla le thei ani nakio tunlai thiamna awangin ramsa te po in kelem mangin nun thar an nei le to a ma sela engtin nge ki pakhat chap nilawin ki pali lai chevek ta sela an tiang ti chu zona ani le ta a he thil hi USA thleng ni in Nebraska muna stray dog pakhat nakio anti chanchin ani a nakio hi we know te ani lain anei tu te chuan an enkol theilo awangin kholaya an hu chi a classic te ani a nakio chu dam chuak ve ma sela ake mor lampang chu vurin a me khong na sat ema wangin ake pali chu a mang thei to lawa mi pakhatin hewi khong ai thlak tak hi mu in veti doctor apan puita a doctor ta chuan a enkol na sen so chu asang hle don ti hria in chumi awang chuan donation an khon ta a helai bor vela cheng te hian phal taka tho khomin ake hnung lam pahni vuah tur chu antum sakta a ake hmalam pahni po hi asiam tu company chuan a thlonin an peta boka veti doctor Christy anti chuan enkolozuin atul ang angin a buai pui ta boka doctor te chuan akelem chu a man thiam lo mai an hlau le a chan chu ke pakhat chau po an vuah hian an mang thiam lok thin lawa he wi pe hi chuan ake pali a lai a vuah si a nima sela vanei thlak takin nakio hiam thataka mang thiamin uipa ngai ang chin anun a mang chhun zom le thei ani winter the dolphin
kumsom vel kalta khan dolphin pakhat chu Florida vaw kama mu ani a heti lai vel hian thlani chawa upa alani a he dolphin hi sapel tu te thanga orkin vanei thlak takin alo la thilawa ma sela amei ero amang chun zom thei to lo ani enkol ni in zai anita a amei chu ti ngai na awm to lo awangin an tan tabuka chumi ani awang chuan mei lem tur chu siam sak anita a he dolphin hi khovela tuilama nungcha taksabung sang lem mang masaber anita bok ani he dolphin hian he mei lem hi amang theyangem ti hi atira chuan an chiang bik lawa vanei thlak takin aman thei baka tui chunga om lai phei chuan alan dan adang lam lutuk lo le zel ani he mei lem siam na rigot po hian kumkhat le chan ve vel zet chu man ani a ngai tu tur atam awangin asiam po hi a hau tak le renga medical history a po hlotlina ro pui tak ani zuita ani bill the turkey sava wheelchair mang hi thil mu zen zen tur atam om lawe he Washingtona farm hi ramsa dam lote inkol na mun ani a ramsa kut ke kim loten nun thar an nei le na mun ni in bill turkey po hian helai hmuna hian akia liam nein chumi awang chuan akal hlei theilawa hemi awang hian a enkol tu te chuan a man tur wheelchair an ngai to sakta a he turkey ne na in mil tura ruwa man hi ni in nasa takin apui ani Einstein the fish goldfish pakhat Einstein Lincoln Naila England munami a enkol tu chuan a goldfish chu a veilama a hleu hian a on zelti a muchuaka apang par le lam chu alo mang hlei theilo hi alo ni a hemi awang hian he goldfish hian buai pha hle in anei tu pa chuan akut ngeya asiam swimming vest chu he goldfish man tur hian asiam sakta a hemi hian thatakin a hleu kol velna apui ta ani caramel the squirrel he thele hi turkey ramami ani a mi thangkama a oka mitam tak chuan an kalpel mai lain mi pakhat hian a charta a caramel ti in aming a phu saka ti chuan Istanbul a doctor de apan pui ta a vet doctor ta chuan thataka lo enkolin he thele man tur hi kilim an siam sakta boka hi ki atan hian wheelchair angchi an vu saka ama ang chuan thingkung vela te alon pui thei to lawa nima sela thatakin atlan kol pui thei thung ani Grecia the Tauken kumsang ni le som panga khan Costa Rica rama Tauken nu pakhat chu a hmui chunglam a thlona hemi awang hian athil eile in zongzong a buai pha ba ka asham tangyal po asham hlei thei to lo ani local rescue center specialist zu avenue thokte chuan theito pa pui antum ta a hi a hmui lem siam nan hian expert ta chuan plastic special tak an manga a hmui pangai ang thei tur bera design ni in thlatam fen buai pui nuwa he taw ken tan hian hmui lem thatak an siam sakta ani Achilles the rhino he rhino no te hi Achilles tia ko ani a South Africa aram sa enkol na hunami ni in nililek ani lai atangin helai huna hian a om to a ake hnung lam chesa a piang ani a anun na in ator ma in ake hi arang thei ang bera tan zui ani tangal ani atir tlani khat vela chuan bendais le dam doi ni na enkol ni in thatpu a thachak chho ang reng viawa ti chuan akelem tu doctor te chuan an siam sak zui ta a an siam chung hi reipo arei ang reng le a he rhino hi alo than len ve zel awangin voi ni lai chu ake po hi thak angai hial ani zo te wheelchair kan soile tur hi mitam tak thin lung ne em tu ani a nikhat chu Brazil no pang pakhat hoi anti kholai leng chuan zo te no te pakhat ke hnung lam nei lo azo te pui in fiam lai a in fiam ve thei lo awanga alo thlir deuh deuh lai a hmu a chu no pang chu lungai taka ho in a ina aruma a in kal nan ta a chu zo te pui dan tur chu ani hian angai tu takat ngata rei fe angai tu hnu chuan a in fiam na motor ke chu akia ta na vo sak aril ruk ta a motor ke nei te alo len deuh awangin a thian te ta ani hian a man saka ti chuan ani le a thian te hian he zo te ke atan hian an vo sakta ani
he zo ten lo te hi apum lampo alo that vak lo awangin a hnu reilu tuk lawa aboral zuita a nima sela a hun nung ero ama ngai na tu le nga event tu bula tak a mang thei ani tortoise on wheel he satel hi Maryland Zoo ami ani a akor noilam hi akhina sa hle a he in hliam hi thi pui tham ni lo ma sela hi akor hi alo thale tur chuan leisi lawa a om char char angaya hi akor khi atang hian bol hlo le thil dang nat na vel ataksa a alu a hlau om hle a hetiang satel mantur wheelchair ang chi hi alo wang phian meya ma sela lego motor ke chuat noi lampang chu vu sak anita ani hetiang deuh chi apo hi he gimera satel chunga po hian ti ve ani a ani po hi a ke malam pakhat zo khi abula chumi aya chuan a kelem vu sak ani bok ole kha kha tunchuma kren nau theite ani a endu de chunga lom thu ga so ye